Tuntum chu Mexican TV series lar tak mai La Historia de Juana ti kan thlir ho ve thung dona nula thianghlim kum som ni mi a chhulah doktorin ti palh thil liao liao wa mipa chi akalu awanga naw paita korta anin khin kwal zak zak nuwa a chinei tu ne na an in chu kha chho dan chung chang tarlan na ngainom le hmu nom zat mai ani Doctor pakhat chuan ti palh thil thu in college zirlai tleirol pakhat chu mipa chi in akap rai palh hlok maya hetlei rol thianghlim khuanai hian tumlo tewin nawa pai pha tatlat mai le Doktorin mipa chi akalu veringot hi anvenga pa house tak Gabriel chi alo ni hlau zui Gabriel hi beer siam chuak tu company lian taka CEO ni in awanglai takin cancer nat na chuan atlak buak hlau boka adule paten kumno pangtak ani laya an lo boral san to awangin an thla kal zel tur chu akuta a omti asia hei wang hian surgery ati maiin achi chu doctor te ada thatir ta ni heti ati mai lo chuan thla anei theina chan satam to silawa mipa ani na zona a the angin ma alave to pani akan serwanga surgery chu twang takin ama chhonzo ta a wanei thlak taka an zai hlo tlin phian ta ka chuan ama khwa ngai to in abial nu ne na in nei chu athil tuma a in hlang kai chhole ta a ama ero chu kum thum chhunga lo von to polai hian faneya in chung lo en kol chu adu tlat si lawa supermodel ani na chu thla phal lovin milar ni a mi te ngai sa ni te chu ala kham ri tlat si lo chuta chapa ama chi boma mi achi lak chua chu thil hau takle na takani awangin angam lawani Gabriela la chuan fa a ot ngang mai sia a doctor nen chuan ti danan dapta chuta wani thak takhian meiche pakhatin achi chu alo du nei theilo mai chumi mang chuan surrogacy in fa anei thei chu a in be sei ve thei ta ni ti chuan Gabriel fa pai sak tu tur hospital a alo in lan ni chuan Juana chu hospital a chuan in check up in local ve a heta takhian nurse pani te chu in supalin an file ken chu an in char thleng ta dai mai chuta china chuan thil chu abuai tan nuai mai le Juana chu nurse chuan meiche in ka rai na room lama chuan shwaida in doctor chuan man mo takhian en chiang hleilovin alo kap rai ta mia Gabriel fa pai na tur nu in karai chung chang alo zo chian ta ka tang chau chuan nurse ho chuan thil om zian cheta nima sela atlai zo ta man mo takin doctor ne na chuan thlen ma se mo phur tu ni an she vek to awangin a file chu an pot clear ta topa Gabriel fa pai sak tu tur ne na chuan engma thling lo anga lem changin midang chi in avakap rai vele mia top mai ti chuan Gabriel nena afa pai sak tu nu chuan naw chu apai tange ti vashilin Gabriel po chu alom ngang maya anu pui chu ko in tuna changa thlakwa fa kan nei to dona sin ti in ahlim zia soi chiama amma ero chu anu pui chu alom ve vak lo nge magazine mi tur photoshoot kan nei don tin akal san ta ya achanu Camila nena vakalin an follow piang tur hian anin kara boina thlenanga anin thren pha hialarin thu avasoi chuan achanu chuan ingai tua thui pe mai mai ni chu na tor lovin fai nei don ti na nia a ziang chu kolom ti na lo nema a na boy phalo nan midang pai tir turin an be fel miau si a phun ma se ti ngai na om to lowatin ni an fa tur la chu tleirol college kal lai puma a thang mek ti rengan sha si lo hei wang hian hetlero le apasal chu anin kung kai tlatang ti pu angai tua phak lovani karni aliam chuan Juana chu in check up na report ngai veni na vocal ta a rin lo takin narswan naw pai awanga lompuina thunen report chu alo pitlat mai Juana maktilut tuk chuan ti swalin nei yang tia lo changin nui deuh chung hian report chu check thale turati in ngai thalo lem lo chuan kalsan vele maya mase basa achuan lai bok chuan nurse bok chuan ron kolin ka check non le a naw chu ipai chiang lom ti in ron shilta karma salama chang anom samlo dan le alwa ka chhuana sa thin zia te chungai tua chuakin angai a tha thei ta tlatlo chuta basa changa chuk watin damdoi dorami raile railo test na chu awalei wata abul maya beer siam na company bathroom ma chuan lutin na in testa heta chia hian arai ti chu achiang ta kok mai le Juana khovel chu abing mup mu pani bere
heti lai vek hian Gabriel chuan phone call dongin afa paina nu chu pumna awanga hospital kalpui ani nuwa anau pai lai chu achhiat te anun shilta a fa anei ve chak te lul nen adu thu sam te chuan atak rama chang theidon te silo aril ru to lut tuk chu boruak tha amamu awangin inchung lama chuan a chhauta top maya afa pai tur anrat nu chuan afa reng apai hau lo ti a sha silawatin ni Juana po chu heti lai hian inti hlum tumin inchunga chuan alo chho ve che a zon thlak tuma adin ren ron lai chuan Gabriela chuan aron chan man lau mai Juana chuan athil ti tuma ti thei tak lo wang chuan Gabriela chu hau ta waka mi boina lo in rol to su tia avin tuar lai te chuan afa pai lai pa ani ti renga sha si lo suta aril rut to lut tu ka wangin a thocha theilo ti chu mu in Gabriela chuan akwa ta ringota hadam tura fuin a nem ve mol top mai ani ma se anin kwa lai chuan har chuak thutin Juana chuan lom thuwa shil nuwa akal santani ina alo muthil lai chuan a chanu denia lai chu lo kalina ron ti har zoka a thona beer company chuan anniversary an lom dona chuta tha lo la kwal tur chuan ron somani Juana chu phurwak lo ma se a som na chu anar zo talawa a scooter chuan a mun lam chu pan ve ta ma se atlan lak lo lai chuan a brake chu a fail ta tlat mai mang ang taka au ruai lai chu anniversary lom ho ten an lo sha chuan an lo ngai ven nga la maktak maiin Gabriela chuan alo man chat a mela han en chian chuan a mania in chunga tanga chuan thlak tum kha ani ti Gabriela chuan a shinga la Juana po chu azak vereng zan ina in photographer tur kania ti in a insoi hal sok soka ma se an security guard chuan ring hel tlatin thil thalo ti atumani aringa Juana chu lu phal ta tlatlo ama ero chu Gabriela hian a thlawang lo hauwatin a scooter chu siam thatura order a pek nuwa Juana chu inchung lama chon shwai lut ta dai ani Juana chu thohuain a tho tura thok chan mul tia marketing executive David a chuan alo start ta tlat mai amel sha te abia kwal phot nuwa Juana chu ava beveta a chuta anin biak na atang chuan Juana chuan he company lian tak nei tu chu ma alo chan fo tu Gabriela kha ani ti sha chawin Mexico a phe chuan mi poimo takani ti te chu a sheta zela Gabriela hi pangil nei tak ni si in sumdon na lama chuan mi fear takania anu puipo supermodel ani ti a sha chuan in me ti hle in an nun chu a udruve kher mai nakina chuan a camera roll te lo zowin inchung lama chuan thlak turin a han chawa chuta silai puak ri chuan ati phu chiang nge mai silai kap puak tu chu Gabriela puzon lo ni in afanule Gabriela te an inzui chan tira tangin an pa fa chu Gabriela beer company nuaya hian na an muve a ma se hemi te pa fa du am takte hian he hi tu tok lovin company chu nei sakan lo tum le zel si ani arukin company share chu tlemin an lo le ru thin ta ani ma se he an thil ro man na hi Gabriela chan pa Francisco an alo sha chwa tak sia chuan Gabriela ne na shila tum ta a amma ero chu a shil don lai tak chuan Gabriela puzon chuan aron be buai tlat mai Gabriela kalbo nuwa asilai pai chu mu tirin Francisco chu Juan lama kalfal puya soma heta hian an thil tum ruk chu soilo turin shilma se Francisco chuan adu hau lo chutia ril ru thu munan putak silawa chuan in hnial boina athlengta chuta Gabriela puzon Rogelio chuan tipal thil thu in silai chu a met puak ta thut maya he asilai met puak lai tak hi Juana ti phuzok tu ngei khani in thil omza endik tura akal them lai chuan Rogelio chuan Francisco chu alo hnuk sun mana a hnu sun na mun ma thi sen koi nuai Juana in a hmu chuan a hlau kher mai a hlau emowang chuan puina be sein an party na lam chu apan ngala Gabriela chu thil omzia a shil sok nuwa a thil mu na lai chu an va en le a ma se Rogelio chuan asul nu chu alo ti fai man tat Juana in a thil ton te chu soile ma se nu ma engma a omsi lawa wang chuan Gabriela tan oya harviau mai athil mule annuwa anva en le dan a in anlo emawang chuan Juana po chu a in ring hlel rum hial maya ma se pangpar khoina ke them chu mule in chulai hmuna chuan in ti boina a thleng nge ti finfia tumna na mangle ta amma ero chu Gabriela chuan athu soi chu a oi sak thei to tlatlowa a clients den anlo hang vering bok nen Juana ne na chuan in na izo to ani chuan i ho theye ati vin ta thot mai Juana chuan Gabriela chu alo ngai san ve te rengnen a huat pha ta viawani a chanu in a shwai hon nu chuan amang an na le tun naya a boina te chu a shil ve ta a
engtin nge ani ang tle rol thianghlim hian naw apai thei ti chu an ngai tuana ti boy ber tu ani ta phot mai engpo ni se achanu chuan achung te shila a har sat na to chu an chin fel pui mai rin thu in thuro na peta to pani ti chuan atuk zing alo thlen chuan Juana chuan api le anu le apute te chu kawin andin mun dik tak chu a shilta a la thianghlim reng chung si a naw apai thu chu a soita ma se tu ma khoi chiat lawan naw apai ta mai chu thil ni theilo hul hwal ani tlata an chung kwa chu ma na tang to a pa te lawa seilan an ni mai ba ka anu po chu milep ler takni in Juana pa po hi pu tur shelo khopina khosa a rum khat phe chu mi pasal nen in ngai zong in chu angai zong pa fanu chuan an om dan chu alo soi dar fek maya mol phau takin alo om to hialani chu ta chapa angai zong pa nu pui chuan alaron an khum shap zui apute po hi mangai na lama tluang bik chuang lawin anu puin afa nen chawa khosa turin alo kal san to bokani an chung kwa hetiang anni awang hian Juana chuan anun chu uluk takam manadu a athiang hlim na chu pasala nei hun thlenga von tum tatin api te po in an chuang thei hle bokani college arab pha te chu an lo chuan ve te lul nen tun boruak an thleng ta thut hian an ru atike chele ta vek maile a chung ten a boy na chu chin fel pui nekin an lo haumol mo sia beidong lut tuk chuan athom hno pekin tlan bawa tumta aruka achuan hu in achanu te in lam chu apan ngala an inari adil chuan Daniela i chuan phalma se hetai om chuan i chungten an ron mukmalu tukang cheti in ngai dana nei ve boxi Juana chuan in ngai to harna mun le hun thola mamo ti chu a shethiam ve tho bok nen a office a chuan aru kinari atir ta topa le lama Juana ang tho hian Gabriel chu ril ru tot le shi om ti takin alo om ve mek boka a chinung om chun chu apai tu ni a an soi chuan a chiat le tamai boxi pa ni a chak ve em na ti chuan a takram a thleng theidon si lo a beidon na chuan a hne ri tlat company lian tak nein sumle pai po chhiar sen lo nei ma se thla anei don tlat lo atan chuan hei ayana a om theidon chuangem ni ti tur khopin a ke cheve me kani chuti line anupui chuan anat na chu a shat thiam pui ve haulowa mishing nilovin now in siam tran mai mai ani khati in alo soi nep sak du lek mai si chuta Gabriel chuan ngai dana nei ta ka kopui nen ril ru thumun kan pu thei lawani chuan in thena thamai ati tarup mai zana lo thlenga Gabriel anu pui polai chuan apasal ti lom tumin night gown te hak nuwa perfume te in kapin khuma chuan apasal lo mut hun tur chu angak taran maya mase apasal aya an ompui nu chu lo lutin apasal chu khum ol pakhata arya du zok thu chu aron shilta chuta cha chuan apasal chuan in thena du tak tak ti aman thiam ta ni achanu nen atu ka an bazar pa chuan anu pa omdan te chu a shil ve seu sewa atira changa fane adu lo thu soin apasal fa midang paitir arem ti na chan po apasal lom nan atti chau kha ani a tuna achiat te ta po hi atan chuan thulom om ani zo kletani mase apasal tel lo chuan adu angin anung theidon silawa a modeling lampo a hlotlin wanglai aloni boknen anin chen thut chuan atlak chiat pha hlawani achanu la chuan in ngai to boy vak du su I pasal credit card ti kuta oma in chena ipom du tlat lo chuan anei ila chen hem thei thawalom ti in thu lo fa olsam et mayani Gabriel ve thung chu tha nei thei don tak lo awanga alung ngai na chu a cha tul tut mai hiana in sha in ngai to har tura chwa lai chuan Juana scooter a siam thattir chu a mu thuta Juana che chha thei zia ngai to chhuakin akhi de vurvura chutia amu ta zia de tak nu chuan office a lutin nawa tho chhun zom tuma ma se Juana chu a chanu in an office a chuan alo ria ti rawang chuan muta Gabriel chuan miswale moti in police a call da ngala mase police hauron enroll mol pho chu du lovin Juana chu aron in lan ta topa a har satna te chu a shil fya ngal mul mai ani chutia Juana in naw apaya wanga har satna atok ti asha chuan Gabriel ril ru chu anem ta dewa fa ot ngoi ani na la ya Juana na fa pai lai chu alo khongai veringot mai ani ti chuan shiom ati angti te hlau nu no in an company building te chu a fan kwal pui ta hiala anu dewa chuan an ril te lo tramin chaukalama chuan eitur te an siam don le angbor bora anin komnel chauta ka chuan Gabriel upon cancer aveya wanga chi tha thei to lo thu te ashil ta ka chuan Juana po chuan naw pai ma se ala thianghlim thu le tu fangi ani ti ashat lo zia te asoi ve a naw apai ringot awanga achung te alaka anlung oi lo zia te po ashil ve boka kumni chung ein lo nuwa college sarap ve thei shram kha ani a
tuna nawa paita ka wangin ama chop zong zong chu asukuk vek don si chutianga thu han soi chwa ta ka chuan Juana chu a in sum zo ngang lawa mituinen kalsonin a in thiar fil him san ri ta ni mase Gabriel chuan lo khongai hlein a thutna chuan ron pan na ya alung oinan ti a chocolate a pek ta ka chuan Juana po anui le thei shramani hezan dang dai taka hian pa house tak le college kal lai har save tak chuan an thuru kan in shil ton ta ka wangin in po takin an in kom chu ani si a langlo pia lama an in kung kai na chu an rin ai na thuk dai ti an hre si lo Juanai muthil nuwa te chuan a jacket chu avasin tir thapa amu hi lai chu en vong vongin adil ruha na te akyang sot ni mai hian a in she hialani mase zing khwalo wara Juanai chu alo har chuan Gabriel mu lai chu a jacket box chu sin tir vele in kalsan zai rel ta a mase Gabriel chu ron har thutin Juanai chu omri turina somta I chung te laka in thlashung sia omna turi nei lo chuan office a hian I du chen chen om char char mai ro atitani Juanai lom lut tuk chuan nui sa chung hian akwa top maya apum chung naute in siam mek chu an pan hi fa ti sha se engtin tak omang mo ti chuan Juanai chu an college lama akal lai chuan anu jeni chuan alo mu fu hlok mai ma se arin lo takin anu chuan angai dam thu le asya thiam vek thu chuan alo nema Juanai po chu a tho huai mai ani ma se engtin nge mi palamut puimya silawa nawa pai ngo thei ti chu zo na lian takalani a anu ne na chuan a in entir na doctor khan enge motak ti swat an nei arin thu soin anu po chuan a in entir na hospital a chuan chui chiang turin avashwai ngal bok chuta le anau pai chan a amo phurtu nurse pakhat chuan Juanai chu lo she ngalin atlan che ngala Juanai te nu fa po chuan an zui ta chatani masela in hnuai kong khar alo in kalazara nurse chu an dang chep theita chuta le annu fadop na hnuaya chuan nurse chuan thil thlen dan chu a soi ta fik mai annu fa chuan makan ti to nakalain paitlang sham tur chuan alo la fui zui achan po anau pailai pa chuan fadang anei theito don silawa Juanai pum chunga mi chau hi afane chun ani don si baga afa chan nan chuan engkim ti a huam don ti chiang takin nar suan a shilbok ma se Juanai tan chuan a shat ngai mia lo fa lo pai ngo chu thil sha thiam har takani si Juanai chuan afa pai mek pa chu tunge ani hanzota narsa chuan kan shil theilo che ti in lo chang le tlat pa hausa tak ani ti bak alo shil du haulo anu chu insum zo to lovin police ne na sha tira tuma ma se Juanai chuan lo khap dain shelo tur te tana lo in ti mol phau adu lo thu in atang tlat mai boxi andin mun chu a khir kwal vel hi ani top mai ani a le khazir lai te athil ni tumte po chu ati hlotling theidon taloti angai to in tor thiam har ti hle ma se ti theidang nei in a in shalo anau pai lai chu ti tlaringot don se tual that ani don mai ba ka apa tan be se na om chun ani to ti adon pui lo the si lawatin ni chutia ai ngai to neu neu lai chuan a chanu chuan run kolin beer company howin anniversary an lom na zana thla ala khau kha aron dira Gabriel office da turin aron shilani Juanai chu inti pachang luin a in siam ngala Gabriel office lampan chuan akal ve mai boka mase Gabriel chuan amit sende rum chu a mu chuan a trap ti she thiamin duat takhian a chana lo zot wata mase engkim abula tanga soifia chu Juanai chuan a pe ri tlat lo ti chuan amoti zia omnan ti in Gabriel chuan akai chuaka ama scooter nge chuan phurin an tlan ta dai mai ani mase an omdan hi office a thokte chuan an lo mu ve ve ka wangin an ngai a thate chiam lova an ni chu soilo Gabriel anu pui polai in lama atha alo muang to lo hle apasal chuan in chena du mai ba ka zana alo holova biak po aron be to ngai lowatin ni ti chuan Juanai nen apasal chu an chuak dun ti shani om tak hian an office a chuan vakala tum ta a mase achanu Camila chuan lo khapin chiritia kalangai thu lo soizawa baka apasal chu anin kara fu lo laya lovati boy chuan anin mu thiam lo bel cha phang ti in a shil bokani ti chuan achanu thu soi chu oin polai chu apasal office ka lo chuan charity lampanin anunen ankal ta zoka mase charity na afasha no panghawa mu chuan ngai to na therapy ta tlat mai apasalin fa othawa heng ho zinga mi hi fa la ta se apasal chu alomang ti aring ta ti chuan father ne na chuan apasalin kan sara veita ka wanga fa an nei thelo thu te asoi mai ba ka dot bel zewin amangi po chuan nu ni achak em chin ti thu te asoi vela khongain naupang pakhat hi min adopti ro ti in father chu adilani
Mase father chuan nopang adopt nan hian lekha za fel tura om nuala I pasalin assign ve phota nga ya a hriat puina lo chuan ma kan la ringot theilo ti in a lo chang si polai chuan a pasal chu a han kola pick up tu si lawa chuan a office a avakal chil ta topa Mase chu ta po chuan a pasal chu hmu tur lo om hau lo a hnuai tho pakhat la chuan a ma zana meiche pakhat nena zan hun an mandun thu te lo shilin a scooterin an tlan chuak de ti in a lo shil dim diam si polai chu a saphat maya a pasal hian in chena du na chan chu fa a owang ni lovin ngai zong anei chan wanga ring ta ni lelama Gabriela chu Juana kya nga in ngai zon wang po ni lovin hlim takin hun lo mangmeka hlim taka ti tu nin Juana fa pai chungchang te an soi dun le a Juana in a fa pai lai pa chuan engma ala shat lo thu le shatir po atum lo thu soi chuan Gabriela chuan a lo hel veng ngei mai apa ani na angin a shat nge ngai lom tia azil chuan Juana chuan nial thui du lovin athu soi chu pompui angin a om ta topa thil dang soi puin Coca-Cola te chu anin fiam na lama Gabriela chuan a in lei buak ta vel hialani hlim takan in kom nu chuan hozai an rel ve ta a Gabriela chu anupui chuan ngai zong ne ya nga in alo an khum ngal shep mai le chan cha mai lom kan ni ati po chuan me chele mi pa in kara chutiang em a in chan thatna a om the ka ring lo ti in polai chuan alo nial chat chumi nuwa polai chuan an in kar chu siam thattumin apasal chu akyanga mu turina soma mase Gabriela chuan amuda a chen lo thu in lo chang mak si ni hospital lampo chu an lo boy ve nak hle a nurse chuan Juana kap rifle tu doctor nena Juana in thil engkima sha to thu lo so in kan laka Juana hian case file chuan jail bang kan zut don tat ati a doctor po chu in ngai tu boy ngei mai supervisor nena shilangai ani chu ti in doctor atong chuan nurse chuan a shil ngam thlot lawa atal o kang ti a hlo hospital chu asanin atlan bo top hialani chuta doctor chuan lo theilovin an hospital supervisor nena chuan a thlen ta a khamini khan Gabriela fa pai sak tur nu kha supervisor kuta oma mase a boy em awang chuan a ayo in doctor atir khani a tuna thil an lo ti boy vek ta si chuta chapa Juana file khanar sin alo delete to awangin Gabriela chi kha tu taksa ange an ka lu ti an la shelo zui ato pa chuan ti dan kong khat cha omta Gabriela chu thil om zia shilin ani hian afa pai tu nu chu zon chwa nge tu manga naute wang liaw liawin an thil ti swal chu angai dam an in ring top mai ani chumi zan chuan supervisor chu Gabriela ina chuan vakal nge in thil om zia chu avashil ta a Gabriela chu anu ka ul tun thei hial ka fa pai tu nu chuan thatta ka apai tlanga min shin sak chuan adu apiang ka ti sakang atita hiala mase supervisor chuan tipal thil thu akarai ani awangin adu wang renga pai ni lawa ati tlak mange kan sun chu angai ni ati si a ti chuan Gabriela chuan private detective roin afa pai tu nu chu zon na an tan ta ni ama ero chu rin lo takin atuk jing lama chuan mi bo chung changa a in nam noi tia ron pu in police detective te chuan an ron kalchil zok tatlata a company anniversary an lom zana changkhan a chan pa Francisco chu chen sha lawin abo makti ron soin hemi chung changa hian a shat ang soi turin an ron kom ta ni he an boina wang hian afa paina nu zon na po an chol san lai lok angai ta nge boka police nena thu in zot pa a in chung an fan kwalvel nu chuan anniversary an lom zana Juana thil ton tikha Gabriela chuan a she chuak zoka aron shil fia chiang deuh tur chuan Juana chu gongal fatin Juana po chuan a shat ang anga soi ve bok ma se selai puak ri chop a sha a tol that tu le amitha a mu hau silaw anu chui na chu atop mai do ni inalang ma sela Juana in photographer ani thua soi chuan detective chuan khami jana thla ala khawa khan thil poimo alo lak tel mial be se na anei thar ta thlata a camera le a memory card le a thalak to sa zong zong te chu endik sakadil ta ni mase Juana chuan a memory card chu a muzo ta hau lo mai api in aruma phia fa line memory card chu a char nge ya mase kil khata ada that sak mai awang chuan Juana chuan a muzo to tlatlo fin fia na thatak ni thema se an muzo miaw lo wang chuan ti ngai na omri tlatlawa police how an kalbo nu chuan Gabriela chuan Juana chu a in le avel te fan puin chung ko hlim tak nei a chak thu le helai mun nge ya a fa te ne na ko sak ho a chak chin thu te chu a shil lwamani mase chu tia anin kommel met lai chu Camila chuan arukin tha alo lak lak mai Camila hi Francisco nu puini in apasal bautak nu changkhan Gabriela te ina hian a omve chotani nakina chuan detective in Camila thu azot fia a
pasal phone chu Gabriela le khachiarna room a thutna atang chuan aron ri chuak lol mai Camila chuan rong takin pick up ma se a re tlok tlok heng zong zong hi Gabriela puzon thil ti ni in Francisco abona chungchanga Gabriela hi pu chiat alo tum na fekalo ni a Gabriela chuan a chan pa phone chu a le khachiarna room a alo omngot na chan chu shelo hlema se detective te tan chuan rinhlel a kai le pha ta phot ani chutia anin biak boy lai tak chuan Camila chuan polai chu kolin Juana chuan ina om thu le Gabriela ne na anin kom sang lai thalak anei thu chu alo va shil zewa polai chu thin urvia ma se magazine lar ta cover tur an shoot lai alo ni box inen hongal ri lo phot chu athlang ta zoka amai ro chu amangai tu a chanu chuan ngoi mai alo tum hau lo Juana chu din chilin a chanu pasal chu nai to lo turin alo zil ve lak Juana chu zakle in ho turin a chuang ngal ma se a scooter a chuang che chu Gabriela lo mu in ho atum rum na chanarun zota Juana in thil om zia shil chuan tanu pa in kar boina itel ve hleinem lungai na tur om lo tia Gabriela chuan lo nem vatin ipum chunga me khadwat la in enkol tharo o ati nuwa in ko in anin thla ta ni Juana a ho nu rewak lova chuan polai chu lo thleng ve le in a pasal chu aron an khum hloi maya engwangin nge ingai zong nu kha kan ina ilo shoi ho vela tia haulai chuan detective chu ron enroll vatin keman ka kowani kha Francisco bodan chungchanga Zofia tur kan neya ati chuan Gabriela chu alo zak chem kher mai anupui chu haw halin nang me chemol hian min ti za zia hi sha em ti na vin shepa polai po chu angoi kar to mai Camila chuan apasal dom na ngai to turin alo fui vereng boknen fa edopatum kha chhuak le in awangai ven le chinta a father ne na chuan do soin apasalin fa edop chu du ve le in apom pui thlap ti chu avasoi ta mia mai na pom pakhathi ka ho pui china nga kan in rem thei don chuan adoption lampang kan zia feldonia ti in father chu min ta ni ama hian fanei adu tlatlo pia lama no panghan boy pui chu apelo em maya hewang hian no sen boy pui ngai thlang lovin kumsoma upa boy pui ngai lo tur a thlang na lani Gabriela ero hi chuan anupui ril ru hi a sha chian emowangin hlim mela lo mu chuang lova no pang hlim na le a hlim na angai to tak chuang lo ti mu thiamin polai ne na chuan no pang poi soi lo hetia lem chan na mang mai lo hian ama mangai tu te kyan jok ro ati ta zeka akal san ta mak mai pola in chesfu a in ti to te rengnen a confisual ve det kat mai Gabriela chu hospital lama vakalin supervisor ne na chuan afapai tu wan mu chwa tole tolo awazota supervisor chuan chan po alo la chang changam lo amazon lai chu arima ra po la she thei tla thek lo le chana du omlova chan chu a hu phur om ve emani Gabriela la aman mu em to mai sia adil ruha na te chu marketing director David ne na chuan chu in pa te chuan shil ve hialin anupui ne na an ngai dan in anglo lut tu ka wanga amangai thei to lo thu te po asoi ve ni Juana po achanu ne na lo in puangin Gabriela zona awai thu lo soi ve meka ma se achanu chuan lo hawin tuna idin munwanga I buai to te lunen mi pasal zona lo wai te chu ati chi lo ati chuan Juana pon di ka lo ti ve renga ni tuna chang chuan ka in control to ang ati zawa ma se Gabriela zok chuan aduatin abitha em zel mai sia atan chuan ne lo chu a har ve emani Juana chung te chuan anau pai lai wan chuan han hawin han diriam ve chin ma se Juana berin kapal jang theyang ati miawa wan chuan atop thlenga support te chu antum ve ta a chutia anau pai lai enkol nan thei to pan so ve ta te sha chuan Juana chu enthlasung ta a chanu chu na zon pui turin angen ta topani chutia na anzon ta ka chuan a master mm2 David chuan computer company a na lo dil vela ti ina som ta a na chu mamo hle ma se Gabriela zuna tangin atal chuak theilawang ti a hlauna awang chuan a she ve tat mai boxi ama ero chu ama wangin apile anu ten na syam takin an thok ti mu chuan na chu dil lo theilo din puna anding ta ti chuan Gabriela company a chon interviewin graphic designer na chu amu ta hlawa Gabriela pun alo lom pui kher mai ma se an head of public relations ni mek Camila in Juana I alo thok 30 chu pola I alo shil ngal chata polai fur pornan do tlem soidelin Gabriela Juana chu anwaya thok turina som ti in alo va shil velani rin angein polai chu asang nge mai Juana in apasala chu sakmai do ni hasya ta ka chuan private detective roin Juana chanchin chu chui chian tir ta a Juana chuan engma she heklo le anna chu thok thalawang ti hlawin thane mangai em mai ringot Mase office Gabriel nen zan khatan jak dun ti tho chu an office mi te chuan an lo shat vek ta ka chuan
David chuan Juana chu azot chiang ta topa chuta cha chuan Juana chuan amwal pho zo to ti she thiamin bana thelu atum hal tarum rum mai ani lelama hospital lama an buaina chu an lo ching fel ve tan dera doctorin aka raipal nu mail kha cctv a Gabriel an amu chia chu maka ting nge mai a hnuaya thokle a mingai nat em in afa apai ti a sha chuan a lo chau mase office a kirle chuan Juana chu a lo tal boy mek ti mu in ban hial atum ti a shata a thei to pa beng da in a thu that tira a chana zota a Juana chuan office a hian kan pani in ngai zong angin kan thanga du viau chamaila nupui in nei to ta ati chho ta ka chuan Gabriel chu makti na ina khat ani bere tumlo dewa afa paisak tu chuan ala du le zil mai si mase ama Juana tu soi kha sherengin afa pai lai pa chu engma ashatir du lawa ama enkol atum ti ala chin chha kar mai si tuna thu dik shil ta sela engtiangin nge ngai dan anei le ang tia sha si lo ti chuan athu sha te chu thupri in Juana ne na chuan tuna I omdan le min du na te kha inau pai wang mai mai ani karing ati sak tadaya Juana chu achhuak ngal mak mai Gabriel chuan a boy na le athu thai sha te hian athua kan khoi boy zo ni in sha in apate hne na aril ruha na te chu awa in bun ruak then ta a Juana kyanga a chuan a hlim thu le mak taka a ha dam chin thu asoi chuan apate chuan in chan thatna ain athu kani don chu alo ti sam eta Gabriel chuan a phavevio mase anti ti laklo lai chuan an HR lo lut thutin Juana in ban a the lut ti choron shilta a Gabriel chuan zui ngal ma se polai chuan lo vak thlen khal tlat mai polai chuan an kongka chu kikin Juana pi chuan lo chhona an tho pui emo ati lai chuan Juana in apasal chu sakatum nia a sha thu te chu asoi tamai chuta Juana chu din chilin kapasal hi kalsan lo chuan itana poyang alati zui in nu pa in kar ti chat ka tum ngai reng le nem tia Juana in a chana chu ngai nep ti sha taka hoisanin a chwasan le tammakani Gabriel chu lo thleng ve chein anupui Juana te na tang alo chuak hlol chummak ati hlea achana hanzo chuan polai chan jam hlek lo hian ma ka lak lo chuan min bum reilo tu ka nga sin ti na changa a chan na a thlak lut tu ka wan chuan Gabriel chu anui top ringot chan tharingot ani lai tanga hetti khopa anupuin a thik the ni chuan afa apai ti sha phe se chu engtin tak nga yang mo Juana chu a that du mai don tlat hei wang hian Juana in afa apai ti chu zepri tha atita a helai muna ka kalna chan chu Juana hi ka hnuaya thokania aban na chana soifel tur omani tia shilin Juana te in kongka chu awaki ngalani kongka an lo hon chuan in chunga lutin ngai dam dila du thu te avasoya ma se Juana chuan chung te shat waka du lo wangin in chung lama chuan chhopui ngal daya in chunga ti in Juana har satna te chuan soi du na anau pai lai chu ama en kola har satna po ma chon a shelo na chuan Gabriel ril ru chu a khoilo theilo tlat inau pai lai kha thatta ka en kol the nan the top ka chwa shelo wania ati chuan Juana chu athu huai mai Refi anti ti nu chuan amut po lo zia deuta anin po to ema wang chon apum chunga nau te chevel te chu a khoi tir ta hiala ama fange chelaya khoi fu chuan Gabriel chu loma wangin a trap lo chau Juana chu naron zom le turangenin office mi in an soina mai te chu enga ma ngai lo turina fuya anin ho santariani Gabriel chuan in a thlen chuan anupui hne na in thena du thu chu a soile a kanril ru in anglo mai kan hlim na tura kal ve la ni mai ati chuan polai chu abeidong ve ngei mai a pasalin a hnim nai du tak tatlawa chuan abial palhuinen lohan in hulop lop ma se polai chuan a pasal hausak na chu a chan tak takang tia hlausia a pasal hne na chuan ka chen don chuang lo che ti in hnuai lama a chuk san ta ya a boruak ton chu shiomati to te rengnen in hnuai lama a pa le chanu Camila te lo in fop ngong lai chu alam mu zui angai dan ni lo lut tuk chuan Camila chu a not chuak ngal me Camila reng po hi a pasal chin shat lova abo nu in a khosaka har sa tan triawa ama alo khosak nom chin na kha a thlak le lawangin polai pa thlem na chu nar zo talawani ome ni kha chu Camila chu magazine na Juana chanchin lo in zia kai chu a mu thu ta makati kher mai
Juana in a thianghlim na hlo mia silova naw apai tamai chu mi in an lo soina sa a. In shildar gwal zelin a chanchin hi magazine a hian an lo chukai ta a. Chen kat phei chuan Virgin Mary anga ngain Malsawma an dil hial ta thina ni. Amma ero chu Camila hian thianghlim na hlo mia lova naw apai the a ring tlat lo. A chianu pasal nen an inzui chin ti a shada wangin Gabriela chu a chhuah chhal ta hiala. Chu ta chia chuan doktorin anilo zok an lo kap raipal ti a sheveta. Mase Gabriela chuan sui chuak lo turin angin ngala. A chan chu Juana in thudi ka sha chuan a kalbo pha da yang tia hlawani. Hetia zep tura Gabriela angin ta ka chuan vona man vele atum ta a. Mase Gabriela chuan lo nam son lukin a chian pa nu puya ni na she turin azil deuh ship. Camila chu chuak ve mai mase magazine chu mi zong zong mu atan adda langata. Nakina chuan office mi zong zong chuan an mutange ya. Ngai dan pu a sang thwa bok. Juana tan chuan soifia ngai na po om zo zai to lo ani bere. Chuta api chuan magazine chu lo mu ve in khotlanga aza to te lul ne Juana inu tong theilut tuk chuan ati ti phunga Juana in Gabriela adu ve thu chu a soi chuak ta phong mai le. Gabriela la chu nupui nei lai ani ti an she ve tho bok nen api ngai dan chu ani talo. Gabriel office pan ngalin angai dan avasoi ngalani. Gabriela nena chuan atunu chu kalsana ti buai to lo turin awangena. Nupui nei lai ani na angarin om taka om turin azil nek bok. Juana in afa pai ti chu Gabriela tan han soilan chi zia zang ani to bok silo. Soita se api ngai dan chu ani lo le zual doni na shesia. Juana hi ka tami poimo takania engtika ma ka kalsan thelo. Chian ang chawin ke na ariru ti nat kadu ngai lo ti in anupui chen atum thu te chu ashil hiala. Mase Juana pi hian mi pathut ya mai te chu enga ma angai to tlat lo a chan chu Juana pa po khan afanu nei tur hian anupui chen tur thu alo tiam to a thut ya ma hlen tak lo awangin Juana nu chu mol phau takin a om pha si atin ni. Ti chuan Gabriel hena chuan zona poimo taka zota. Inupui nen inin chen nuwa chuan Juana hi nupuyetan ineyangim ati chuan Gabriela chuan chan ngai na shetlat lo. Chu vele Juana pi chuan katunu hi nupuyetan inei du chuan lo ti buai to su ati tamak mai ni. A chuasan nu chuan atunu chu va bevele in chulai hmuna tanga ko ho chu tuma mase Juana chuan alo du tlat lo. Kan na wang chawin alom heta hian kakal Gabriela nen te chuan thian tha chawalom kan ni tin api chu shilfia ma se api chuan nijin loka Gabriela nen kan in bia nupuyetan anei du lo chiti a chiang ring alom ati ta Juana chu api ngai dana wang chuan a don hian in shapan hiala a thei to pa shilfia tumlai chuan an lo tong ring deuh nge ni Gabriela chuan a ron khap dai wata mi tamlo na lai dewa kowin soifel turin angen ta top mai. Mase thei topin Juana chuan api shilfia tum mase api hian Juana chu Gabriela lamtang tlatin athla theilo ni in a shele tlat mai sia atopa phei chuan api chuan ati tausan mak nge ni an boruak te noa yawan chuan Juana tho tipik viawa anna po bansana chwale mai tumlai chuan Gabriela chuan lo chel tlatin atil lawa om theilo ziale atana tha adu zia te chu soin alo thlem sham si mun theng thon nuam dewa kalima moni kha ka shwayang che ti in akara chuan a thuttira mun fa le theng thon nuam taka chuan an kaltani mase an thlena changa reilo te a ro chu arun sur ta fak mai sia Gabriela farmhouse a chuan an tlan lut ta top mai a mun lo ngak tu te chuan thatta kala an lo chiaw aw nuwa meite chu chemin an aidu na Gabriela chuan atet lai chanchin tele anu le pati dam lai chanchin te chu a shil rewa Juana tan chuan Gabriela tu soi te hi angai nom ema a chan chu patel lova selian ani na pa mangai na adong ngai ho lova Gabriela an fa out mai po chu a sha thiam pui phave ta hian ani chuta mi pale me chia in koma harsat na in share ton thrin tan a fam chu an lo in nim nai ta hle a mase an infop don trap tia chulai mun ngak tu te chu lo lang thutin an phu deuh zoka raincoat an nei nu chuan ho an tumta ma se ro asur wang chuan kong lo tlang silova angaya bok kir le in an ri angai ta tlat mai
amun ngak tu nu chuan Juana chu amut na tur pin dan te ko mu in polai thom nu hak ngai lo te chu in thlak na na pe a hak lai hu vek to bok nen a in thlak ve mai buka ma se current lo thim ta ka chuan batikeng chung chuan hawa chuak phaya Gabrielan amut cha chu alo en tlok ringot do kan kila an thut nu chau chuan Gabriela chuan tong na changa sha a I moi lu tuk ti a hashil chuan Juana po chu alo lai ve hle ni chutia thudun chung chuan an ti le mela Juana chuan doktorin ati swal wang liaw naw pai ringot ani thua soi chuan Gabriela chuan shi omalo ti kher mai Juana hi ala invong thianghlim tak ti po a sheve chia bok anun shi om tur zia le athil tum te asukuk ti angai to in akhongai em ani Juana chuan soi zelin naw ka pai ti ka shat ni kha nang nen hian kan voi khat in ton na ni a inun atanga ka zir chwa te hian kan naw pai lai po hi min mangai tirani ati a athu soi zurem changa lo la in Gabriela chuan afa pai na pa chu a sha du le du lawa zota Juana chuan a sha du lo thu in alo la changlat pile anu te angin mipa wanga buaya adu velawani Gabriela chuan thudik shila afa ani ti shil chu a she ta tu mai le zana lo rei nu chuan anmut na ve panin anin chen sang ta a ma se Juana chu amu thei ta hau lo bati chu kengin awa chuak dek ka arin lo tak maiin Gabriela po chu alo la mu hil hau lo tlat zan rei alo ni to bok nen anin du ton na te chu an thup zo ngang lo ania nge anin fop ta a amai ro chu Gabriela hian nupui nei lai ani ti a in ngai to chuak tlat mai kan nupui ka chen fel phutanga chumit nuwa pa ngai te vin kan in ngai zong don nia ati chuan Juana po chu a in thunun ve mai buka atuklama chuan Juana chu in entiro lo hun ve tareng maya Gabriela chuan shwai thlapin ultrasound en na khumbula te chuan a om chil ve thlap chuta ama fa ngei Juana pum chunga mi computer screen a lo lang cha chu loma wangin anuka ulta hiala sumle pai tam tak nein adu tu le thema se ama fa ngei nei ve chu khovela athil chak ber ani si doctor ma naw pai tu zok aya naute chungchang angai sak em na te chuan Juana makti a hlo pha hialani polai ve thung chu mi panen room an lo in kai lut dot tota apasalin lo kol po chuan phone chu off makin anti tum chu anti mial mai si nu pa thinlung thu mun lo tak an ni ti chian nan lelama apasal po hian cholesterol lai alo fop ve to thawa ma se Camila ka chunga apasalin an farmhouse a Juana aria pui ti a sha chuan rin om zok ni om tak chuan athinarim em mai si a ti chuan atuklama chuan nal taka inchein apasal office lam chu apan ve ta Gabriel an thua soilai chuan va pan nain anupuya ni di lantir nan ava fop khera hetia a om vela wang hian Juana chu a in kil toi pha viau tin hemi nu hian polai chu nu cham ina khan vakal le in apasal shat puina tel haulovin a ma mi pano pangkha a hon le ta a chuta no pangtan chuan nu fel ber ni om tak hian party te a huai hot sak vela thala turin Juana chu a som hial heti hian mi zong mu atan chung ko in ngei tak anga an lan theinan pola hian ati kwal velani Gabriela la chuan an fa adopt tak thin lung ti nat ai chuan ti in ngoi achu top mai si a nu cham in tana pola in charity abwa saya te chuan ai in lan ve zel angai thlat bukani Juana tan chuan heng zong hi mu a shiom hle a mi mu lovin ami tui lo shu zeu ringot chuta le polai chu lo kalin an nu na changa thlok bo tur chuan ala ron vau zui Juana shi om ti lut tuk chu atlan chuak ta daya Gabrielan lo aulom lom ma se a chang du to thak lo Gabriela chuan thil om ja shethiam thuain anupui chu chua chal ngala I thluak vor virdan vel hi ka shelawe mo itinge no pang ho ka khongai wang chawin vo in hian ikianga ka om ti shero ati khumngat Gabriela hian anupui hi anne thok khataniang zana lo thlen chuan in chen na lekha ava pek tir ngata polai la chuan alo du lo na sangang mai lekha chu patler vekin alu lu lo chwa ve tlat si chutia atran tlat ta ka chuan Gabriela chuan athil lo shat ruk reng te chu a mu tir ta CCTV in abial palhui nena an khosalai aro record chu a entir tap vek mai amai ro chu heti chungya polai chu ala tlom du lo nangpo Juana nen inin ngai zong thawalom ti in tranala khotlat chu ta le apa pistol da that chu lain office a chona vakala
phubalak nan tual tha atumani Juana in ngai tlom taka alo dun sun lai chuan a bek chu zenin silai chu phoratum ta ma se a hun taka a una pa chuan rondangin a hruai bo ta hlawa apa chuan a hauna sange mai ma se o ka vin taka silai kha I me po rualin kan chung kwa hi kan ming chefek dona sin ati lai po chuan polai chuan a ril ru ala so san du lawa a pasal nei le dan ringo telangai tuatlat heti hian alulul ala chhuah reng ta ka chuan a una pa chuan a holui pui ta topa Juana po chuan mi soivel na chu aning to khop maya Gabriela lakata a in la sang lawani chuan atan boina a om sel don ti sha in an HR manager hena chuan ban a the lut le ta topa polai pala chuan amak pa chu lo hauve mekin ka fanu kha chena vo reng lo la chu thinrimin Juana kha tha atum lo wanga ti a thilthleng Gabriela na shiat le ta ka chuan a thla phang nge mai Juana chu awangai ven ngalin a himdam ti a sha chuan a thohuaya anau pai lai chu a fa ani ti shil chu adu to nge mai ma se a soidon chia ti chuan meeting poimo tak chim tur chuan an ron ko le si Juana hena chuan thul poimo teu shil tur che kan neya chonula ma ganin mudonia ti ina kalsan le taria anin belai chu Camila chuan alo mule man mo polai hena chuan an thil soide chu alova report le man diam to ti chuan chonu lo ni chuan Juana chuan Gabriela chu alo ngak tarana ma se Gabriela lo thlen ma chuan polai chu lo lang ta thlat mai chu ta le polai chuan thudik kara do tam tak zepin Juana hena chuan thil omzia shilta fak ka nei thelawa wangin midang pai tir kan tuma ma se doctor ena shat pula wangin nangma zo ka price si chia he wanghian ka pasal hian ama ma sial takin min chena tum pha ani atia a fai pai wang mai main adwal vel che ni hi inau pai lai kha alo pian huna chuan a thlau thata yang che ati le phei chon Juana chu thla phan na hian na khatan ni pere ti chuan polai thu soi chu thu dik ani reng em ti shat nan hospital a chuan kalin supervisor chu thil omzia awazo chiang ta topa supervisor la chuan thil thlen dan chu alo shil ta fik mai si Juana ngai dana chuan Gabriela hian alo bum reng ni in alangta ma se supervisor chuan Juana in naw chu ati tlak mai a hlau ta viawa appa ta na paitlang tur chuan alo fui chhun zom ngal char top ma se Juana chuan ngai koi fik to in no te siam na khol kan hilei nem keiman ka paya keima kut poka asailia nang ati ta zek mai Gabriela chu na aban nu chuan Juana ne na anin mu na tur mun chu awa thleng ve a ma se Juana ni lovin polai jok chu lo om tat mai a pasal chuan Juana muturin a local ti a sha ta wang chuan a thin rim em a maya tuilo the thot pa chuan Juana ne na thu dika shil vek to thu chu alo soi mak mai Juana chunga chuan polai hian thil thalo ati ni arengin Gabriela chuan Juana omna chu azota ma se polai chuan lovin shipin akal san ta dayani polai hian zu lo ina wangin Gabriela hian a motor khal chu ache swal mayang ti a hlau ve khop maya polai kar chu a kar chuan umzui ve ngal thuain arin angngengin polai chu te swalin kongthlanga alum ta hlau maile manmo takatlan thla in a zok boy pui ngala polai chu lo in so na viawaniang ni khoshilovin lo om hial maya rang taka ambulance call ngalin hospital lama chona zui ve ngala darkar som chuang ni khoshilova om nuwa polai chu lo har ve chau maya ma se alu aso awangin a memory chu a hlo then tatlat maile hospital la a omna chan po chu nawa pai thelo awanga an enkol lai ang tura ala in ngaya Gabriela chuan khongai hle in antun tin mun po asoi fia she ta viau mai akut chu wanin theito pin thamwan ve ni chuti lain Juana du ve tu David chuan Juana I na atanga aban thulo sha in ai ina chuan lo valencila a har satna te zotin Juana chuan engkim chu lo shil ve mai boka Gabriel an polai chu na ba pai thelo wanga chena tu memoti in a khongai thu te chu alo soi ve boka David la chu Gabriel ne na avakal ve ngalin alo wa hau ve lengota Juana pun anau pai lai so ifa ani te sheto a mudu to lo che ne ati chuan Gabriela chu hlauthona ina khatle ta polai chu adin muna zia deu to thauti in Juana mutur chuan a kalsan le tria polai chuan engma shamumal to hek lo le anu ne na chuan gutinge Gabriela ka min pek thatu tak lo indan na ka eti kha a she chua kemni ti ina zota chutia naw a pai lo na indan na ai thu chu kemalai chuan lo shile man chia mai
Gabriel po chu Juana te in vathleng ve hlolin Juana chung te sha da chuan Juana nau pai lai chu afa ani ti chu avasoi to fik maya Juana chung te ngai dan ani ta hau lo inu pui thilek leka a omlai pu in kan fanu hi ilaron ti buaimo ti in an lo hau shepa no chu an tum lai chuan Juana chu awin in soifiana hun min pero ti in angena ma se Juana po chuan athu soi chu angai thadu to tlatlo afa chu a shin chwa huna alak sak deyang ti a hlawani Gabriel chu police station a in beng dai turin an lo shwai mak boka ti chuan Juana chuan afa chan ai chuan ti in khodanga pem te chu adil ruk ta a ma se kal tura chung te amang tha lai chuan Gabriel chu alo lang le ta thuta Juana hian min biak ma chuan ni tin ka local se ang ati ta ka chuan Juana chuan po na shwain soidu chu soitir ta a Gabriel chuan athin rung put mang te chu soi chuakin Juana hena chuan a mangai zia te hashilta inaw pai lai wang ringot khan ka chel lo che ka mangai tlat to che lom atia ma se nupui nei lai reng thu soi tan chuan a oi vak lem lawania nge Juana chuan a oi haul lo Gabriel ti ngai na chelo chuan fo han tum le ringota ma se pakhati chuan lo nam son dorin ka follow piang tur hi it nai lawang ti min tiam ro atita hetia atina chan chu Gabriel hian a fa hi lak sak da ya tum ni a rin tlat wang ani a Gabriel la chuan fa o chin emo wang chuan Juana in tiam tura ati chu a in tiam phal thlot box si lo chuta Juana chuan min buma chikha na mi lo man changka ituma ni mo ati ta vak vak mai Gabriel ti ngai na shelo chuan a kalsan le tari top mai ani hospital a chuan anupui chu shat na hlovin a ommek box si annu pa in carboy na neu po chu a shat na atangin abo veklata hospital om chu anin dewa wangin doctor palh na chuan in lama en kol tur chuan an ho le tari a mase pola hian apasalin abechadu vaklo ti chu a she thiam tlat tilung oinan apasal ne na chuan kadam chathuna hospital a ka kalanga ka in karai ti rang ti in a in tiam ta tup mai ama ero chu Gabriel chuan anupui chu chen la tum fanin apizon ne na chuan anupui dam chathuna chena tum dan te chu asoi hialani Gabriel hian anuna hun harsa aton na satai tak ani to te lul nen abiar company chuan tlak chhiat lama lo la panjui apuzon khan ambir siam na tur lo telin company chu akuta aum the nan chan alo lana samai hi alo nia ma se vane thlak takin atur tel na bir chu mu chwawat ni in an shal chuak man lo hlau thung ama ero chu heti chung hian Gabriela puzon chuan chanchin thar la khom tu te nena an bir siam tura tur alo tel pal te chu aru ge lo shila an company chu an ming chat pha ta thawani sutia an ming chat ta ka chuan an product chu tu man an leidu talawa an company chuan atlak chat pha ta vak mai Gabriela chuan shareholders meeting ko ngalin Italy lam mi te na tho howarel ta a ma se heta po hian apuzon chu lo chele fatin Italy lam mi ne na an tho ho lo nan engemo atti danglam le mana ma se Camila chuan alo chet khal tlat ti chuan Camila wang leo chuan Gabriela ro manna chu a hlotling theidon ta ni Camila hian athil ti awang khan Gabriela puzon Rogelio khan alaka phubala ka tum ngei don ti sha in atlan bo ta daya ma se thlamwang taka abi ruklai chuan Rogelio roi hitman pakhat chuan arun jong mu hlau maile chuta ti luina a Rogelio ne na shwai kira in Rogelio wa chuan kutalo thak shepa adu to ka amut puile nuwa vo betin katne na chat ta ka yom lo chuan jela ka khung chenga I u naw papo ka that bukang alati zui kumtam lam ta khan Camilai chu ama pa nge chuan ni khat chu alo khoi bor banga Camilai thinrim lut tuk chuan apa chu silain akap ta mak mai ma se chutia jail banga zu tringa tur chu a una pa chuan lo khonga in police ne na ama ka angin soita a Camilai tan ai chu tang ta ni hei hi Rogelio chuan rem changa la in Camilai angai zona wang chuan vauna na mang ta ni amma ero chu Camilai taksa chu nei thei ma se a thinlungi ro anei thei hau lo Camila in ama thalak le Gabriela thalak chu lo beldunin alo da cha chu Rogelio an amu chuan a thinrim awahan so sang tak afanula in Gabriela a chen thela wangin atwarna sa em mai boxi Gabriela a huat na chu a sowin a so bur toni ti chuan thutluk na rap thak tak siamin Gabriela chu hitman roya tha nge tumta le lampanga David chuan Juana chu lo len chil le in ilaga changa Gabriela akal bo wang the dan ka sha sin ti in idea chata ka nei tho chu lo shila
nurse khan I file kha ati chat vek to wangin hospital a doctor in the kap rai chati fin fiana omlova chu wang chuan pasalata min neila inau pai lai kha Gabriel an afa angin a hau thei to lo mayang ati ta Juana chuan devita idea te shep chu kaltang pui chi ani em te chiang lo lawyer te ron ve photil ati chuan lawyer chuan pantanghala ma se anrin lo takin Gabriela chu alo omkur mai lawyer chuan devita ro manna chu lo sha in Gabriela alo shilman vek chu ni in chuta atua ve po anlung oi theina in rem siam na nen tumta Gabriela chuan nawa pian ma chu Juana chu ati boi to lawang ti atiama ma se nau te chu afa ani ti Juana chuan apu mangai thungani an in rem siam an sign zo chuan hitman chu lo lut lolin Gabriela chu silain aron tin ta thor maile ma se akap puak don chiatia David chu aron indo manzo klat an boil wai lai chuan hitman chu atlan chezui boka Vanessa min silai mu chuan atak sa pui lai fu lo hlavin David chu tin mun der thong em a ading lo hlava Juana chuan David chu lai na thle in ama nai tu te tan na an tor zel ai chuan Gabriela lagata chu tal chwa film thak atum ta tak taka Gabriela tan po anupuin in chena du tlat lo bok den Juana thutluk na pompui ve top chu a changem mase a in ngai to angyal nuwa po Juana han latsan chu angam tangang lova apate chu a ai o tirin Juana chu avathlem tir ngyala Bible Mary chung chang te soi chuak hialin anin thlem na saboka Juana chu Gabriela thil soi fel pui tur chuan akal ta a Gabriela nena chuan min mu tira tangkhan ifa ka pai ti isyami ti a azo chuan Gabriela chuan ka company a ilo tho channi chia khan ka sha chupo hospital CCTV atangin ka sha atia thudik ka shil chwa min huat pha anga ka hlata I omang ti ka hlawalom achan chu inau paina pa chu isha du lo thule inga tan ma iti lo thu isoi zia si a atile a Juana po chuan thil om zia chu chethiamin athin lung po chu adam veta mase anin fop chiati chuan Juana chu in ngai to chuak le in minu pa in kara ka in rol du lo atile nu no a Gabriela chuan kannu pa in kara in rol le nem kannu pa buaina chan po nangma ni lovin polai ve kalom atia Camila chu hitman kaltangin polai pa Rogiliawan Gabriela tha atum ti chu lo shive in hlauthong tak chuan Gabriela chu ron pana a tha ti mu chuan aloma Rogilia thil ti vekani thu chu shil pa in alaka chuan film khur turin acha ta ni polai chuan ama tang to in dot lo shil charcharin fanei adu lo wanga indan na alo e charchar thin thu te chu aron shil vek boka chung thu sha chuan Gabriela chu apuak ke lo chu a lawyer chu kawin polai ne na anin chenna lekha chu siam tir tangala maktak maiin polai in chenna lekha a chiar chia chu a shiat na alo kir ngal athwakin ngai ole ta ka chuan thik na hlir lo khat le in Juana chu a ho thar le ta ema tha achak thu chu apa te hne na chon a aw chwa pui ta hial mai mase apa chon lo khap dai shramin in channel lekha kha isain chuan Gabriela rozat ve nokhi I chang thei mai thei sin alo ti a mase polai chuan sum ni lovin Gabriela chia chu adu si Camila po chu wachwa chalin Gabriela ne na khan in dan da ke e thin ti kha shit lo la chu tu na hian in channel lekha min hlan lovang avati tan ta na kapa ingai zon chu soilo Gabriela po ingai zonga I over lu tuk tia a an shep no chuan a thol ve ta dewanyang Juana thatura in thurwal pui tur chuan a som zuing ngal mak Juana tha na tura min pui lawani chuan inun ka ti chhevikang ti in wawa chutia vota ka chuan Camila chuan a hnial ngam ta si lo miswal roi tura zong ta azona zong ta na fam chu rei lawa miswal pol pakhat chuan mufu ta a down payment ta tan polai chuan noi za a pe thlap boka ti chuan le miswal ho chuan Juana chu walu chilin in chunglama chuan an zon chho ta daya Juana tal na salut tuk chuan pangpar khoina pot chu atlo tla hlau mai an thoma chuan a chung te chun ron har ve ta midang an ron har ti an shat vele miswal ho chuan Juana chu shoi bo talowin stepa an nam lum ta daya Juana chu ni khoshelowin na omta hospital uncle pui nu chuan van nei thlak takin alo har vele a anau pai lai chu so chelo hlawin aban ru ero atliak thunga Gabriel an chanchin alo shat vele hospital lam chu wapan ve ngal ma se Juana nu chuan alo haunek mai Juana nu na ilo lana chang hian buaina iron thlen ol lova mu po ka phallo ti in alo tong khum zek si ma se a mei chedu berle afa pai sak tu chu a hlat thei ngang si lova Juana kyanga chuan vakal luinga tin achunga hetiang ti tu te chu a chui chuang ngei tur thu atiamani
Juana te in chu police in lu theilovin an lo hung ti Perla in a mu chuan alom vur khop maya Juana chu athi to anga angai ni Mase miswal ho chu police te chuan CCTV atangin an melan lo mu a an lo man fel diam to tlat ami roi te police kuta an omta ka chuan Perla chu atal buai ta apa ne na chuan puina angen ta topa apa la chuan idea thatak alo nei zom zat amada ya atha to Francisco rong chu a phum na atanga hai chuakin a thui hruai te hne na chuan Gabriel Juana pa phum tur chuan thu a peta a heti hian police te ril ru lak pe na tumani chumi nuwa police station na duty te chu tham na pe in an mi man te chuan polai tir an ni ti soi an tum vai chuan that ngal turin na tibok athu pe ka wan chuan mi swal ho chu an thi pha ta che renga sheriff chuan chutia an mi tang te an thi tiak mai chu maka ti kher mai CCTV a han endon la chuan alo chetlat mai boxi an detective po chuan thil thleng chu ngai to neu newin Gabriela laga tu emo in thil thalo ti atum chhun zom char ti chu angai to thiam ta a Gabriela chu thuron pe in ramdanga omri turin a shil ta topani Gabriela chuan achunga thil thalo thlen chhun zom tir char tu te chu tu dang nilovin anupui te laman ni ti aring thiam ngal vek a thin rim lut tuk chu polai photoshoot nei lai chon vakal chirin engki ma shial vek thu chuan awa chwa chala mase anupui te lamin poi an khoina chu fin fiana anei ri si lo fin fiana anei photangai tlat engponi se a follow pian tur himna chu angai to ma sakphot angai ti sha in Juana chu California lama ompui ri ariel ta a mase an zindon ni tak chuan a hwan ram chunga Francisco ruang chu police te chuan an lo hai chuak ta tlat mai le a office thleng chuan an da pangai ta chuta le a office chunga chuan Francisco ka hlumna silai nge mai kha an serle ta tlat Rogelo khan indify tu chu poisa lo in silai chu a office a alo thu ruk tir chu ni in chansin thara chuan Gabriela chu wanted ani thu an puang ta dur mai le chu tiang din hmuna adin ta ka chuan Juana chu mun himlama kalpuin minglem mangin villa pakhat chu an buka chuta chuan an pahni te chuan an biru ri top zana lo ni chuan an pahni chau an ni boka an indu ton na chu tilangin khum khata an riak dun ta hialani atu khwalo wara Gabriela chuan akianga mu chu en ngoin aduna azwal nge mai aduna le amangai na ti lan nan chuna chuan tlanga hruain azungbun a chu a phorta a Juana chu anupui turin a som te hial Juana po chuan adu ve ema nyal phallovin o ti in chang ve ta ma se tlai lo ni chuan chanchin tharlama Gabriela chanchin chu an lo soi ta huai mai TV a chuan polai chu lo in lanin apasal chu a che thei ang perin aron soilat Gabriela chu nupui te ti du da chinga a chwa mai ba ka a chuan pa Francisco a thattua apua chuta chapa fa ka paisak thelo wangin hospital a in karai ti ro ti in min vo alati zui Juana nen tangwalin Francisco chu an that anga apu china phei chuan Gabriela chu a au chuak thot rampum sha tura miswal ber anga athanta ka chuan thudik asoi chwa angai ni ina sha ma alak lo chuan Juana le an fa tur chu dam chunga an bi ruk reng chu angai don tlat Gabriela chuan police nena vakala va in soifia chu atumta detective chu kolin in mu puya avasoma arwal chuan Juana nu chu local ve tlat Juana nu hi detective zuna lo wai ngit purin alo zui chat ani ome anin hmuna a chuan detective chuan Gabriela chu chan chezo kani thu te shilfe in jela tang theidin huna ading reng ti te chu soifia Juana chuan lo thon pui em in film khur turina cha mulmula Gabriela po chuan engpo tok theidin huna andina wangin atel lo pon an follow pia tur chu lo en ko thaturina cha veni this one detective chu zuin police station an wathlenga sheriff chuan lok apa lo khung ngal mak Juana po in lama lungnur takina hole tari topa polai chuan apasal chu aron tlo a Juana I akal sana thataka inupui angamin pomle don ani chuan tan ina changhian kala chuakang che atia Gabriela thin rim lut tuk chuan an khum shepin asama a tham sak nok mai guards local lo se chu a khoina viawang le ni lo liam zelin Juana idul po alo changve zela Gabriela channa detective pon a thei ang topin ma ala ve zel buka nikha chu Juana chuan nawo ve ta thuta hospital lampanin rei tak ave nuwa mipa du om taka shing beta
Juana in now anei ti polai te pa fa in an lo sha chuan an lom te chiam lo khop maya a chan chu Gabriela fa ani na angin a ro zong zong khom tu rani tlat ti chuan an pa fa chuan malak dan turan rela Juana hospital khuma amuthil bor lai chuan naute chu lak sakan tumta ma se naute thoma chuan Juana chu ron har thut mai pola in a fa lo pom ti a mu chuan tin lo sham turin angena polai te pa fa la chu an zam ei lo polai pa chuan envelope check om chu Juana pe in he hilala ifane hian Gabriela la the ang bera tlan bawang cheu ativela Juana chu ashila hai nge mai chu ta le anu chu ron lu thutin polai te pa fa chu aron hau ngal bora police call ngal bok chu ta polai te pa fa chu anjam cheve da dewa police laka inti mol phau shap ai chuan in thiar filiman thlang jok ta Juana chuan an check pek chu potler fekin voi khat ma ron in lan to lo tur chuan a cha hal boka lelama detective chuan Francisco anu chu lo kovin a fapa thina Rogelio arin hlel dan te chu lo shil fe in Gabriela company tlak chia thutna sana po mo phur tu ani ti alo shila Francisco nu chuan detective tu soi chu oin Rogelio wan Francisco Shirley sakatum po chuan alo phal hau lo ti hian Rogelio wa chu shareholder lian ber ani theidon talawani mase Gabriela Giela atan tlat chuan achan ai ala chang theidon tlat si he hi shekarin Rogelio wa chuan Gabriela chu tha atumta Giela chuan Rogelio wa mitir pa chu vakalin Gabriela mulai chu va ve hlumatumta mase Gabriela chuan che talo la khal sak mai police swami swal chu manvatin station lama zona zo turina shwai ta dayani thlathum alora le nu chuan Gabriela chu anung chang thada wangin achwa zok anlo phal saka biak in lama vatlan ngalin afapa baptisma chang tur chu abanang man lo Juana chu amu vele fop ngal chutin an fapa po chu apom ta ngala a enning lo chu ani bere a ming chu apa ming choya phu angalin baptisma chu an chantir ta ma se rewak lo nuwa detective chu lo in lanin Gabriela chu akir le hun to ti aron shil ta tlat mai Juana chuan thla phal lovin Gabriela chu kai tlat ma se Gabriela chuan ka court ni alo thleng trep to lom ne na ka changanga ka zalen to ang ti ka tiama che ati ta ka chuan Juana po adam huai mai ma se an court ni ma chuan Rogelio chuan phakara lo chwa le tlat company thokchen khatte chu suma thamin Francisco athi zan khan Gabriela nen anin hawak ti asoi turin alo thunun le manlat mayani hei wanghian court thurel chu abuai le tafeka an court trial chu ni danga chhun zo mangai ta hiala ma se tia Rogelio wan thu avai virna kara hian amma fapa nge chuan alama tang thei ta tlat lo apa le afarnu ta thil ti zong zong chu she ve vekin ani em to lo ti ngai dan chu alo neya ti chuan Gabriela lam chu aru kin atang ve ta apa in company nei vek atum thu tele athu shat sang te chu Gabriela lam nena chuan a soi ta vek mai amma ero chu apa chuan rang takin athil ti chu aman chuak ta hlau mai le apa chuan achunga athin urna leibwa in asoi sata shipani heti lai hian Camila po chu Gabriela tan thei to pin tran alo love a unaw pa jela tang ne na chuan Gabriela veng him tura cha in lomana sum tam tham ta ka pe a hei wang hian Gabriela jela boina tok ma se alo chan zel ta tani ma se Camila in Gabriela tan thei top alo chwa ve ti chu Rogelio wa chuan a shele ta tlat mai afapa a shen be na chuan sheng ve in an pani chuan a khat tokin a soi sata reng mai ani ni khachu Gabriela khe sungchang an soina lama Juana chuan Francisco Bozan khan silai puak ri khasha in ava endik lai chuan camera chu akeng pa reng ti angai to chuak ta a hlau thona kara alo me pal hlau a in ring ta camera a memory card ta chuan a om nge yang le ti chuan memory card chu a zon fe nuwa a chunga thalak chuan en ta a ma se an case ne na inzom thei dur thalak pahni che an mutatlat mai pakhat chu thisen bonwai khani in pakhat phei chu a fia lo hle a engponi se detective ne na chuan hlan chhongin ani chuan thalak chu alo ti fia tir ngalani court trial ni alo thlen le chuan Juana chuan khamizana athil shat ang te chu asoi ve veka ma se lelam attorney chuan pasal nei lawan nawa pom the dana milak tlawak ani lo thuwa pu in court a thu soi po oi vek ngam si ani lo ti in aron nial kal tatlat mai Gabriela chuan a mei che mangai chutia mol pho taka an chua ta mei chu lo helin alo au chuak nge a alo yar chuan alo khapwat ma se court chunga chuan buain a chuak tantia detective su lo tlan lu thutin thil poimo taka nei thu aron aulu puya
korta omzong zong te hmuh tur chuan thalak chu ron chhop chhuakin rogeliawan Francisco arwang a hnuk son lai chu chiang takalangin Gabriela chuan nena achangta chuta sheriff chuan rogeliawa chu kol ngalin tlanbo tur chuan an shil ngala mase polai chuan Camila ile a unnau pa te chu apa in phuar betin alo soi sa thin ti alo sheveta apa chu hawin ami man te chu chhuwa zalen turin angen ngiala mase apa chuan ama po chu manin a phuar bet ve dai mai police te anlo lan ta ka chuan ami man te chu in phen na na mangta hiala mase Camila chu tal chuak thutin rogeliawa silai chu a chu sak nuwa atin ta wang mai chuti lai chuan polai te una chu tho chuakin police lama chuan anlo tlan phei ngala mase Camila in rin lo lai tak chuan rogeliawa chuan a silai chu a ban ta thut mai Camila chu silai chuan chu thlu ngalin a that zui silai a po ta ka chuan police te chuan rogeliawa chu an ron bor ngal ve boka rogeliawa chu jela a om ta wanga ata na chuan Camila una pa chuan alo ngak ran mai le rogeliawa tan chuan a phur om viau lawang polai po chu police te chuan chui chiangin amma a Juana tha tumami aroya wang khan an lo man ve bokani ti chuan kumthum lai alo liam ve ta boka Gabriela company pon ngai a overeta Juana nen chuan adu thu sam chung kwa dinin an fapa po nau panglim thei tak ni in alian ve to hlea Juana po chuan lekha zirzomin a graduation nia po a chung te chuan an troi om thatlea chung ko du om tak anei ba ka zirna lama a hlotling chhozel ti sha in a hlim ve hlea Gabriela po Juana nupuya anei ta ga chang chuan anun pu alim sot lea Juana chung te nen po chuan in rem takin anom ta ni atop ta